Vawksa maw tia arsa a lo chhum a, lo hau teh ang hei ka thin a rim khawp mai. Vawksa leh arsa pawh i hre hrang lo maw ka tia. Turu ve deuh vawksa leh arsa hre hrang lo a. Aw ka ti tau ve a. Awle, khiang te ka pul te kan nia, tun tum kan video ah chuan ka vawksa leh arsa haina mai bakah zuala ei siam lai te, ka nu te lam kan tlawh lai te, vawk chaw ka pek tawhna thin kan han fang lehna te leh gym lama chak thei tura exer kan lakna te kan rawn ti lang dawn a, a tawp thleng in lo thlir theuh dawn nia. Hei hi Bawihpuia a ni a, Aaron-a a ni a, Lalrindika a mutna hi nawm hmel em em a, pu ka lo sa a ni. Bawihpui i sak a mi? I sak a mi hei hi? I siam a mi? Zingah maw? Umm a nih leh hei kan youtube ah kan ti lang dawn che maw? Youtube viewers te bulah hian nge sawi ve duh i neih? Hre lo ni chu Bawihpuia hi enge kha karate mi kha Bawihpui karate a thiam a mahni ah pawh a chak a ni kan chhuang em em a ni Bawihpuia hi maw Aaron a hi hei a ke te hi khawmawh a no tha a nia hei ka ke nge Bawihpuia ke ngo aw e Bawihpuia ke ngo hret a nih hi tlem chuan awle bye bye mai aw. Mang tha aw. Hei hi maw hei hi maw i chhun velah a tlemin a pu ve deuh anga hnawih tur sunscreen a tel hei chu zanah aw chu thiam em alo la hei hna tlang dawn Zuala te in lamah Zema bawkah sa kan lam dawn a ui. An ui te hi hei an zuala ui duh tak te hi an beng chhing thei tuk a an lo hlim ve anih kha sa kan lam dawn a ni. Hey, I bought a new phone. Wow, a new phone. Where did you get the money from? By playing Crash Game. What is a Crash Game? So guys, this is an easy and interesting app which I play on 1xBet app. In this, you can win as much money as you win before the plane crashes. And however much money I can play with, the more I wait, the more I'll win. And here I won, that also two times the amount. I will withdraw the money I won from Paytm or bank. There are also other games in this too, like Under and Over, Dice, Head and Tails. By playing this you can win BMW car, iPhone, laptop and cash prize. If you use our promo code during registration, you can also get 1 lakh 30,000 rupees bonus and 150 free spins. We are giving the link in the comments. Go, play and win! Oi ha, san ei dawn maw ti nih hi. San ei dawn maw ti nih hi. Ei dawn maw? Awle vawksa kan la ni hei. Kan vawksa hmeh tur a nih hi. Tihian tumah an awm lo a, inah hian hei zual leh na hmangaih pawh la awm reng. Tumah an awm lo a ni hei. Kan haw leh vat nghal dawn. Kimi a. Kimi chibai chibai. Sa kenga thun awi. Chibai thiam. Te chu thiam ve lo. An duam reuh te ra. Kimi. I i i ini aw ti ti ve aw. Sa tha em. Awle hei vawk chaw ka lo pek tawh na te kha ka han fang leh zuai a nia. Vawk chaw pawh pek a khat tawh khawp mai a. Ri te ri te oi. A thar a thar. Awle a thar an la awm tawh a ni. Tunah chuan hei Rite Ala rite fel min ang. hlau suh min hlau suh aw aw ran kan ngaina lawm keini chuan kan ei lo ang che. Kan ei lo ang che an ti nghal awle. Ka ti tau a, ka tih tauh chhan chu zual avang a nia, ei rawng kan bawl dun dawn a tia, mahse a sawi dang leh a chuan keimahin ka bawl a ngai ta a, ka peih lo lutuk a. Tum bur chungin vawksa ka siam dawn ni. Kan ti dun anga video pawh kan shoot dawn a ti vek tawh a, a sawi danglam leh a chuvang a nia ka thin a rim em em chhan. Vawksa chhum dan tur pawh mi rawn hrilh a, i chansawm vek anga a tia mahse hei a inchansawm sa vek bawk sia chansawm ngai ta lo ni. Ka chaw duh ber alu hi ka siam leh tho bawk dawn a. Niminah pawh sawi vek a kan ti dun dawn a tia. Mahse keimah chauhin ka rawng ka bawl leh ngai ta ti hian keimah chauhin video pawh ka in lak leh ngai a. Nui hmel pawh ka rawn pu thei tawh lo a, ka tum bur a ngai tawh a, video pawh tiangin a hmuhnawm thei dawn a mi. Sil nawk nawk anga kawr nen hian ka chhuk mai dawn a ni. Kar pathum lai ka chhuang a ni. Zuala min hau a, khawnge vawksa chu i chhum vek a mi a tia, aw aha a chan ve ka dah saw ka tia, arsa an i saw tia. Han thleng leh rawh min tia, kan vawksa kha ka nu te fridge ah khan kan dah zuai a, chu chu vawksa khan lo dah sawn a, sa dang ka hmu tawh si lo a, arsa ber chu vawksa maw ka tia ka la a ka chhum ta a nih kha. Kelchawngi pawh a nu ten mai lo chhum rawn tia, nau lo chhum rawn ti maw tia, chutiang ai pawh chuan a la rapthlak deuhin ka hria tun mi hi chu. Engpawh ni se ka alu chhum a hmin tawh a kan buaipui phawt ange. A la chang lutuk a sawm thei der lo, a la hmin chiang lo niang. Rawt sawm vek ka tum a mahse sawm thei bawk si lo a ka chan ta tawp a ti hian ka kang mai dawn a ni. Zual nen chuan kan tum ta bur mai a, rawng pawh kan bawl dun thei ta lo ti hian keimahin ka tih chhunzawm ta char char rih mai a ni. Arsa vawk sa emaw ka tih vangin min hau belh bawk si. Tomato hi ka tel anga chuan reilo te ka nghak anga tawk tawh mai dawn a ni. Ka chaw duh ber awm phawt chuan kei chu ka lungawi ni mai. Chu vawksa chhum a ni arsa a ni. Vawksa a ni kha. Vawksa maw tia arsa a lo chhum a, lo hau teh ang hei ka thin a rim khawp mai. Vawksa leh arsa pawh i hre hrang lo maw ka tia. Turu ve teuh vawksa leh arsa hre hrang lo va. Aw ka ti tau ve a, ti tau lai. Ka hau ta a, ka tap zawih zawih a. Ka tap lo ve. Tiang chuan ka nu te pawh min ti ngai lo sin. Awi awm lo lo i phuah belh nasa. Mak ka ti ve khawp mai arsa leh vawksa hre hrang lo kha che. Arsa lo chhum a chuan a ring kha khan hnim hret dik lo tlat mai heti chuan kalkawngah hrang te te khan lo sa a lo in chan sa bawk sia hre ta miah lo tan ka tlan kha khan maw pitar hian vawksa kan siam ang e. Awle. I ril a ṭam a, i thin a rim tawh a ni maw? Enge i siam dawn? I ṭawng zawi! Hmelchha nia ooh fai sar sar nia. Mawi lo pawh hmel mawi ringawt kha kan tih lang chuan dik lo ang. Vawksa awm dan kha tikhan ka hre chhuak leh tawh maw. Ka ti der a mawn ti leh ang haters chuan. Haters will say I'm faking it tih ang kha maw. Vawksa chu chiang takin ka hmu tawh e. Chiang takin ka hmu ta e. Khami topic ah kha chuan duh tawk phawt mai rawh. Zai lai aw. A aw sin vek tawh a nih hi hei a thinrim lutuk a aw pawh sin vek tawh vawksa hi chiang takin kan en ange ka theihnghilh tawh loh nan awle ka hmu chiang ta e a awih awm em em loh pawh in ti maithei a mahse he vawksa chu arsa vang ve mawle a vawn mak ve ka tia chuan tian ka hmet a hrem tian. A thau leh ti pawh hria hrang thei tawh lo ni ka tia. Arsa chuan arsa ni tihna. Dik em? Dik chiah lo ti lo. Kan nu hi ka lung a ti awi lova. A chhan chu vawksa leh arsa hre hrang tlat lo. Arsa lo chhum. Chuan ka en a maw vawi khat kha chuan a ti ang deuh kha ka hmu hetia hetia a in rin thliak thliak kha chuan e Hei hetiang lai te pawh hi awm ve lo vawksa chu ni hi ka tia ka zu bih chiang ve tho a ka ring hlel ve deuh a mahse a in ang lo leh lu lai e awi a mak zawk. Vawksa chu chan sa ni ngai reng reng lo lo. Nia an chawn vek a ni hi ka tia. Tawng ring rawh. Vawksa hi chu hian khat deuh pam hian tui hian ti la chhan chu khat deuh pam hian ti la a chhan chu an tam tela thlak tur a nih vangin hian khat tha em em hian ti la maw chuan vawksa hring hming hun chu keimahni velah hi chuan vawi 12 atanga vawi 14 vela phit hian a sa hi chu hmin tawh a chuan tak tak khan a la hmin over lo a a la tui thei lo a mahse ei tlakin a hmin tawh a nih chu. Tah tak khan inhawng anga a hawn theih vel inhawng anga chuan an ṭam kha in hnawh lut pawp pawp mai dawn ni khan an ṭam chu a khah deuh pawhin hnawh lut lui anga a lo zawp anga chuan a leng Nakinah an ṭam i tih hunah. A lo leng vel mai a, chi pawh ka bel chuan tihian ka chhuang tawp a, vawi 12 aṭanga 14 ah khan a hmin tawh a awm theih maw kan rawn ti lang nia. Awle, ka inthlahrung khawp mai. Umm. Tunah an ṭam. Awle, tikhan hei lo inhawng ta a duh tan chuan ih a la ring tawh lo tan chuan a tem chhin vek thei tikhan ei chhin tur nia ih in la chhuak anga chuan in dah dah anga chuan in zei chhin vel anga in ei chhin vel anga tem chhin hian a hmin leh hmin lo chu hriat ber a sap ho te pawh hian an tem chhin tlangpui thin a chuan tikhan heti awm lai hian a sa la chhuak a sa hi la chhuak a chuan a tui chauh ah hian an ti thin a. Khatiang atana hanna hi a peih hnem lutuk a chuan a sa nih hian an ṭam hi kan telh leh dawn a ni. Hei an ṭam tel hnih a ni a, tin an ṭam tel hnih kan hnawh lut leh pawp pawp mai dawn a ni. Ti hian maw a hmangaih nen hian kan nu nen hian aw Miss Bunny nen hian Miss Bunny ka kan ti vak mai a nen hian ih kan ei hi a tam ve em em a inhriatthiam dan tur chu vawksa kg khat leh chanve leh an ṭam tel hnih hi kan pahnih chiah kan ei nih chu turu ve khawp mai ta khan aw chi ka lo telh thei ang khawi tlai chuan chi tel anga tel chiah ngai ta sa nen khan mix a ngai bawk khan ui van tam ve. Ui. A sa kha a ngai a tui thawng kha. Chuan duhna tui leh belh theih a an ṭam chim hian tui leh belh tui belh belh khan ti nung leh tawh mai ta ni. An ṭam kha i sil lo leh pek tawh a chhuan hlum i tum leh mi. Hei mai ang kha i sil nang e. Sil ngai mi in an Natna hrik natna hrik te awm ve thei a. Khan te chu kan chhung hlum vek mai dawn lawm. Pawi hlei nem. Chhung hlum leh mai dawn. Sil awm hi awm ve an ṭam chu hetah. Chutah a zik ka ti nge a kuang lai tak kha chuan kuang lai tak kha chu ka peih vek a maw. A sil ngai miah lo a ti khan sil lo in kan ei leh. A sil ve thin tho a sil tur ang hi chu a kar te lo bal a. Kan chhuang hlum vek dawn tih kha ama tih chhuah hi nia. Khan te chu kan chhuang hlum vek mai dawn lo. Lei lo kai te chuan tunah khan an tam kha chim lo deuh hlek ka tih vangin tui ka leh dawn a ni. Chuanin ka kalsan anga an tam kha Minute nga atanga minute sawmah a lo hmin dawn a, a hmin awlsam tawh lutuk a so tawh hi chuan chuan khan tawh mai dawn a ni. Chawlhni sa tur chu a inpaih ang. In chim tir anga so hrep ang a. Chi kha chu al vak lo ula, nakin a al kha a awlsam zawk a, in al vak chuan ti ngaihna awm tawh lo, al al tawh chuan maw. Mahse al teuh bawk si nang man. Al vak lo sa leh tui ngaihna tawh chuan. Awle. Awle. Kha zawng kha ni a tikhan minute sawm hnu velah a lo hmin ang a, kan nu hian a lo off tawh ang a, kei chu Khawi kal dawn? Bual ang a, ka kut te ka chiang a. Awle. Awle. I kut chu khua ngai chiah dawn a. Kan ti lang lo mai ang. Awle, tlai lamah khan gym ah kan kal chho a, keini nupa hian gym lamah hian enge eng exercise te nge kan lo tih thin reng tih te kha thlirtu mipui ten mi lo hmuhpui thei dawn a, kan rawn ti lang dawn a ni. Vawiin lamah chuan upper body taksa chung lam exercise lam te kan ti a, chu mai bakah arm wrestling ah inkut elna kan chak theihna tur exercise te pawh kan rawn ti a, chu chu a tawp thlengin lo en theuh dawn nia. Tuna exercise in hmuh mek lai hi chest exercise a nia, chest workout. Awm phohna tur mipa tan chuan awm phohna tur a ni mai ang chu hnute bawr te kha a rawn poh theihna tur exercise kha a ni a taksa chung lam a ti chak tel bawk a ni. Tlema a hnung do kang deuh hlek ah tlema a kang deuh hlek ah ti hian kan awm leh a awm workout tho a la ni a hei hi chest workout tho ah a chung lampang deuh hi a focus bik a kan hnute chung lampang deuh bik hi kan awm chung lampang a nih chu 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 heng te hi hmeichhe tan pawh hianin taksa chung lampang han tih chak deuh nan hianin a tangkai ve em em a cher lutuk hi chuan taksa chung lam te pawh hi a chak har ve a heng tiang ang rit tlem te chawi hianin hmeichhia leh mipa pawh a intih chak thei a tin keimah phei bik hi chu bik phei hi chu hei ka chak lo em em a hemi lampangah hian ka ti ngai lo a ka tihna hi la rei lo va heng tak hi hei ka a sawi law law hi ka kut vei lam te hi a chak lo va ka tih tir nen phei chuan a inthlau tawh hle a Zuala hian min tih luih tir char char a ka chak ve tial tial a ni. Tihian Zuala chuan a rit kha tlemin a dah belh deuh hlek a, a ti leh a ni. Heng hi set thum te, set thum han tih khan mip nawlpui hriatthiam theih dan tur chuan round thum maw vawi sawm ang theuh te kha tikhuan kan ti nawn a, chuan a round thum ang te kha kan tia tihian kan intih chhawk thin a ni. Kan pahnih hian nula tlangval kan nih lai kha chuan mahni maia workout keuh keuh chi ve ve kha kan nia. Tunah chuan ti hian kan pahnihin kan ti dun zel thei a, kan in partner zel thei a, a nuam ve hle a ni. Awle a rit ve deuh hlek ka lo ti ve tawh dawn a, harsa ka ti em em a mahse harsa chung chungin hei ka ti ve chang chang a ni Zuala puihna in. A harsa ka ti lutuk hi ka mittui te pawh hi a tla sawk a ni. Hemi khawl pawh hi awm exercise tihna tho a ni a, a sir lam deuh te a chikimin hei chu a kal ti mai ang a awlsam zawngin. Entir nan khatia in va chawi bur bur ni china kan chawi ang te pawh kha in peih loh chuan hei chauh te pawh hi ti mauh la, in awm kha a rawn lian ve thei a hei mi exercise hmang pawh hian a rawn chhang dawn tho a ni. Amaherawh chu kan taksa peng te hetianga kan build reng reng hian kan intih sek te kan in a tih len dawn reng reng te hian weight zang te te ringawt hi chuanin hmasawn chak a har a chuvang chuan tlem a tih rih ve tial tial te a ngai ve a ni. Tunah chuan arm wrestling exercise lampangah kan lut tawh dawn a. Arm wrestling hi chu kan tui ve em em a, Zuala hian a tui em avangin kei pawh hian ka tui ve ta a ni a. Intihsiak te hi kum tawp lam November ah te pawh hian a awm leh dawn a, chungah te pawh chuanin kan theih chuan kan tel ve leh ang a. Chuvangin gym a kan kal hi chuanin arm wrestling exercise hi kan telh ve zel thin a, tlangpui thuin kan tih rih vak loh pawh hianin Tlem tlem tal hi chu kan ti ve deuh reng a ni. Exercise reng reng hi chu kan han chawlh deuh vang vang hi chuanin kan lo inthlah dah a, kan han tih leh chiah hian kan lo chak lo sawtin a lo harsa sawt zel a, chuvang chuanin kum tluana theih pa tawp a, kan ti kher a nih loh pawhin tlem tlem tal peih lo chung chung te pawh hian kan tih ve hram hram hi a ngai a ni. Hei inkhel mite pawh fit tak tak te pawh an fit dawn chuanin an tih reng a ngai a, an chawl hahdam a, an mut mai mai a, thla khat chhung vel an chawl a, thla khat chhung vel an tih leh thin chuanin engmah an ang thei dawn lo a, chutiang bawkin gym kal te pawh sek tum te, chak tum te, chi hrang hrang a inang lo a, inlak fit tum te khatiang zawng zawng pawh kha consistent tak hei regular taka kan tih char char a ngai a ni. Tiang bawkin kan lehkha zirna kawngah te, kan hmai enkawlnaah te, kan sek tumnaah te, chak kan tumnaah te, pian nalh kan tumnaah te hian nitin a inthlah dah lova kan tih reng hi pawimawh em em a ni. Hemi hma kan video ah khan Zuala te in elhna kan rawn ti lang tawh a, tunah chuanin kan video tawp kharna turin keimah exer lakna dang hi lo dah lei la, hei hi chu ni danga kan exer lakna kan lo record tawh sa a nia, lo thlir ve reng reng rawh u. Pathian zar dam chuan kan channel ah hian kan video te hi kar tin vawi hnih hi chu kan la rawn dah ve zel a regular tak hian khawngaih takin kan channel la subscribe lo te chuanin lo subscribe ula kan video thar te in lo hmu zel dawn a ni. Tun thla tawp lamah phei hi chuan ka birthday a rawn thleng ve dawn a Pathian zar dam chuanin kan thlen theih chuan video te pawh kan rawn ti lang turah ngai ila in za vaiin bye bye phawt ule.